PDF siam dan karon enter do na PDF siam hi mi chen katin kan she fur to nga chen kat la she lo ti po kan omanga karon sei ve lenga MIZO tongin PDF siam tur hian application kan mamo a chu application chu Play Store atanga ol sam taka download thei mai ani ti ha karon sei lang tel masadu a chung kan application chu a chen khat ho chu WPS office te Cam scanner te PDF creator te Google Drive te an ni a chung karon soi lo tam tak thatak tak download turin a om bok ani ti kha kan lo she bok anga ti chuan ka phone a hi chuan Drive keima Drive nei mang hian Google Drive nei mang hian karon siam do na PDF thil har sa ani lova ngun de bin kan lo enanga PDF siam hi apoimo thil poimo tak ani ve a thangkai takin kan mang the ani kan ha tho na kong sang sanga te po ti chuan Drive fa han kan lu tanga to Google Drive fa kan lu tanga chuan ta hian thla kan da don ani ta kon folder upload scan ti te oma khung khu ta hian thla kan lak don chuan kan scan ngai ni kan photo scanner mang hian ta hian thla kan langa ta hian thla kan lak ma sak ngai don ni PDF siam tur chuan kan hei hi a phek khatna ni a phek khatna hi kan siam pho tanga ta hian alo war rem lo deu ni chang ta han crop tia han ta han kan siam rem bek thei ni chuan ta han kan tinga chuan second page a phek ni na kan la le anga phek ni na kan la le ta a chuan ta hian khopa kan kalanga chuan kan tianga ta hian kan kal le bokanga chuan third page a phek thum na kan la le anga khana lo ni le ta a ta han kan crop lenga chuan fourth page a phek lina kan siam le don ni a phek lina hi thla kan la lenga kan scan lenga kan scan ta a chuan kan crop lenga crop hi a siam rem na a phek siam rem na kha ni a ta khan a size kha roidam takin kan da thei ni chuan chuan a phek nga na kan la lenga a phek nga na ta han kan crop lenga khati zong gani a phek nga kan siam nga chuan khana lo ni ta a tikwana ron in prepare a chuan kan thil siama chu kan honga tikhana lo lang ta a 1 to 6 phek katan tanga phek ru kan siam ta ni hi phek kan da nya hi phek ni na phek thum na phek li na phek nga na phek nga kan siam ti na ni 1 2 3 4 5 phek nga kan siam ti na ni thil har sa ni lo ni a thla ringot kan la du ni chuan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 1
photo scan ani chuan entinan Google Drive kan hawanga ta hian kan kalanga scanna kan kalanga leh khabu kha kan la du ni chuan a pheka kha kan la du ni chuan tikhan hian kan tinga ta hian color sang sang than tur oma nan black and white color ti te oma ta han kan color sang sang tu zong kha kan thlang theya kan color thei ni ta karon se lam tel du bokani ate zong kha ni e